vela har sanna boini rang le shileng vel kara kum sang ni som ni liam tur tlai ni eng kan thlira engdang po ril ruam thailo lung hi aleng ve vong rungot mai ni mitam tak chuan kum thara tang chuanin nun thatakin kamhang ve tuang engkim kasim ve tuang te po kan ti hlom ngei na ren omani kum sang ni som ni pak jing ni chuak eng moi tak mai pathian in min hmu tira awan lawmawm em tiru mitam tak kan thian te kan chung ten siam that na po tok man lavin mual min liam sanania amaro chukai ni chu sel thatakin kum sang ni som ni pakhat pathian in min roi thlengani korin thon ni bung ruk sang ni a chuanin hun lom oma ka ngai thla chia chandam na ni a ka tran pui che ati sia ngai tu tun hi hun lawmawm chu nia ngai tu tun hi chandam na ni chu ni alo ti ni kum thara tang chuan kasu in kasim ve tuang kum thara tang chuan zial zu kasim ve tuang kum thara tang chuan ka piang thar ve tuang kan lo ti poni mai thei ma se pathian thu chuan in tun hi hun lawmawm chu ni tun hi chandam na ni chu ni alo ti ni kum thara tang chuan ti tong kam hi mel mapa tong kam alo ni chu wangin tun hun hi pathian ta nia nakin chu setana ta ni tun hun ngeya kan sim angaya tun hun nge hi kanin siam that hun tur chu ni eng tik nia mo siam that na te pian thar na te hi lo thlang tura kan ngai ni chuanin kan tlai do na ni chu wangin tun hun hi hun lawmawm chu nia tun hun hi chandam na ni chu ni lalpanom pui vek che ro se